Awle he thil hi Facebook ah ka hmu fuh hlauh mai a hei ka chhiar a ka chhiar a tichuanin ah tihchhuah sak a thain ka hria a an mahni hian min lo haw em lo turah ka ngai a an phalna pawh ka la lem lo va amaherawh chutia public a Facebook a post a nih tawh hi chuan tih Dara kha an pawi ti lem lo ni tura ka ngai a, engpawh ni se Zoram Thar i aw Press Release VC and all NGO Hortuki tih hi an thu chhuah hi kan chhiar chhuak ang aw tikhan duh leh lo chhiar ve panga muang changin chhiar kan tum ang a Pi Zoram Thar i Tebawi kum 35 Wave of Isak Malsawm Sanga Hortuki hi mi hrisel leh harh vang tak niin tuna a naupaiah phei hi chuan Ka nau pai tawh zawng zawngah ka la fit ber tum a ni, a ti nghe nghe a ni. Nau neih a hun dawn hnai tawh a inhriaiin nili thlariat sang hnena 22ah Aizawl Civil Hospital-ah check up turin an kal a, ultrasound a lo enin a nau a la hlat thu leh tui a pai tliam thu hrilh in ni 12 thlariat sang hnena 22ah kal leh turin leh an lo vei tir tur thu sawiin sawiin an thla. Heta an kal leh pawh hian nau a la hlat thu leh chhul kawngka a la inhawn zau loh thu lo hrilhin an haw tir leh a, hetah hian doctor te rawn chuang si lovin nurse kawr pawl ha ten ni 29 thla 22 a kal leh turin haw tir leh an ni a, haw tawki a haw tlang lovin Aizawl lamah cham chirin an ngaih nghak ta. Ni 17 thla 22 zing lam dar kua atanga a pumna intan leh A pumna intan lehin a pumna hi a zing tulh tulh a, chhun dar 12 ah chuan damdawiin Civil Hospital bawk hi damna leh tha taka nau neih beiseiin an pan leh a, a pumna chu zual zelin tlai lam dar lehah nurse ten a dinhmun en fiah lehin a chhul kawngka a la inhawn zau lo thuin an lo chhang leh a, ngaih tha taka an awm hnuin a pumna inzual lam a pan zel si a. Nurse an rawn tel ah chuan fa pathum i nei tawh a, tha takin i nei mai ang tiin a hriselna dinhmun pawh en dik loin an kalsan leh ta mai a ni. A pumna mang ang lutuk tawh chuan min zai mai rawh u ti hialin a tawng chhuak tawh a, a awmpuitu te pawh an mang angin an thla par hle a ni. Ni 18 thla reh 22 zing lam dar hnih vel atang chuan a pumna pawh vawi khat mah a chawl tawh lo va, a awmpuitu nuin nurse duty va ko ka va ko ange tih pawhin amah Tebawi chuan va ko duh suh. Sana pek hun nghak rawh u min ti leh tho vang. Awmzia nei chuang lo vang tiin a beidawng em em a. Mahse a na tih tak em avangin a awmpuitu chu nurse ko tura va kalin an muhil lai a va kai tho va. An lo kal pawhin engmah a ni thei ta chuang lo va. Ni 18 thla reh 22 zing lam dar ruk leh chanve ah na tuar lovin a boral ta a ni. He thihna chungchangah hian Hortoki Village Council leh All NGOs chuan hriat thiam harsa kan ti a, mi hausa zawk leh thil ti thei zawk te dam khawchhuahna tura thingtlang mi rethei ten nunna hlu tak kan chan hi na kan tiin pawi kan ti hle a, heti laia Civil Hospital Aizawl a nurse duty te hi kan dem tak zet a ni. Inngaihsak lohna avanga thihna hi thleng ngei a ni tih kan chiang a, tun hnu zelah hetiang hi thleng tawh lo se kan duh tak meuh meuh a ni tiin hei kan hmuh ang hian tiang hian an rawn ti a, a zia lo hle mai a, hemi chungchangah hian anmahni hianin hma lak zui vak dan an thiam bikin ka ring lo va, hetiang tih ni khuah hian keihniina kan lo tih theih chu hetiang hi thleng tawh suh se, hetiang hi thleng tawh suh se, an hna atangin ban ni rawh se tih vel te hi a ni thin a. Amaherawh chu he thil hi hei press release mumal tak a nih vangin thil thleng rintlak tak a ni ngeiin a rinawm a, chuvang chuan a ngaihsak theitute leh ngaihven theitute chuan ngaihsak puia ngaihvenpui te pawh a tha khawp mai a, anmahniin an phut leh an koh ni lo pawn a sawrkar lampang ang zawng a nia maw ka tih ang zawng a buaipui a, eng nge chinchang tih va hriat a kha a pawimawh hlein ka hriat sak a. Kei chuan ngaihdan ka siam thiam lo va, eng pawh ni se thihna a thlen meuh tawh hi chuan eng emaw dik lo hi chu awm a ni tih a chiang a ni. Tin, nurse tuna enkawltute leh hemi Chungchanga mawhphurtu ti tawh mai teh ang, inkawng kaih tel te pawh hi eng ang mi nge ni an senior tawh em nge ni a nurse la ni tir lai tih pawh hriat a ni lo va, a tlangpuiin a tlangpuiin tih chuan a dik lo mai thei a erawh chu mi inna an han tawrh a ni emaw eng emaw deuhah hian hemi damdawiin lampanga thawk thei hi chuan an vawi khat lo dawnsawnna a ni tawh lo va, khatiang han lo dawngsawng fo tawh a chuvang chuanin A zia ve leh mai ang tia han ngaihthah te pawh thil ni ve thei tho, thil awlsam nge niang thil ni ve thei tho ti zawk ang aw a nih theih laiin amah erawh chu tuartu tan chuan a vawi khat tuarna a ni emaw vawi thum tuarna pawh ni se a tuartu tan hi chuan a na thin a, lo dawngsawngtu tan hi chuan khatiang kha nitin an dawnsawn deuh reng avang khan an lo ngaihthah deuh te pawh a ni ve thei a tin experience hianin. mi hi a ti mit del ve thei a, tun hma pawn hetiang hi chu lo awm tawh alawm a, khatiang tho kha aniang a tha ve leh mai ang han tih buat a hi. Amaherawh chu tun hma tun hma ti lovin tun dinhmuna dinhmun nihna dik tak hriat chian tuma han en fiah deuh emaw tih kha chu ni se lang chuanin tiang lo deuh hi thlengin a rinawm a, anmahni hi an khawngaihthlak a, channel dangah te kimchang zawkin an ti tawh em an ti chhuak tawh em phei chu ka hre miah lo amaherawh chu hetiang an rawn pho lang ta leh press release hetia copy te an rawn tarlan takah chuan ti chhuak ve la tha ngah tiin ka rawn ti chhuak a ni. Hemi chungchangah hian eng emaw buaina leh thil fuh lo te a lo awm a nih chuan duh leh comment lamah a ni emaw private ah te pawh gmail atang te pawh a inhrilh hriat thei a. Tichuanin enge comment lamah i ngaihdan lo sawi tau la hetiang thil hi a thleng fo mai. Nang pawh nise tun atan chuan keini chuan khati zawng kha kan tih theih ni ta se a zia lo kan ti a tuartu chhungte lainat awm kan ti a kan hmalam hun zelah tiang hi kan tawng viang tih a hlawm thin khawp mai a huphurh awm khawp mai. Damdawiin i rin loh phahna a bikin sorkar damdawiin te rin loh phahna te pawh a ni thei ngam duh te nge thawktu te niang aw a insawifiah tur tam tak te chu an nei ve ang a amaherawhchu nunna an chan a nih tawh hi chuanin eng anga chhuan lam tha pawh ni se nunna tluka hlu nunna hen zo hi chu a awm thei meuh lo a ni. Chuvang chuan eng emaw tak chu he thil hian a nghawng chho zel ang tih kei chuan ka ring a ni. Awle video dangah kan inhmu leh vek dawn nia aw comment lamah in ngaihdan te lo sawi ro le.